ole ngai thatu te in vain chi bai le ve kule ma la hian merlivia lalram ro puile moi tak mai hi a uma chularama chuan lalfanu mel thale ngil nei tak mai chu a cheng ve boka lalfanu meu ni ma che ai ngai tlum ema ati tur ni ve mia lo ma che chaukalama exam tu te po chu hun ol ani chang chuan awa pui ve fo thina ni chutiang ang mi sia chu ani wang chuan an lalrama me tu po mai chuan chu lalfanu mel thale ngil nei tak mai chu an ngai na em veka lalfanu chu an mani pui tura exam na pin tana alo kal chang chuan exam na pin tana na thuk tu ho chu an lo hlim thin hle a amai ro chu lalfanu meu ani wang chuan an mani aron pui ve thin chu an lo in thlum thina lalfanu ne na chuan lalfanu do tak exam na pin tana min pui tura ilaukal ve thin hi chu kan lom thin khop mai ma che ain thachun kan ti ve bok si a chu wang chuan lo in ti buai ve to lo mai ti an lo ti thina ma che lalfanu chuan an mani pui theya awm chu alom thule exam po chu nuam ati zong dak ani thu te alo soi ve le mai thina ni chum khat po lalfanu chu exam na pin tana chuan exam tu te pui turin akal ve le ta a exam na a an how to ber chuan lalfanu ne na chuan lalfanu du tak hei apple chang tui tak mai ingai na tem e mai kha kalau siam sak che chin ti in hlim takin alo shila lalfanu chuan kawa hanlom takem khovela nangma angreng renga apple chang siam thiam hi an ve po ka ring lavani ka thian te po in e ve chin se ka du a ka pin dana khongai in min lo pe theyangim ti in ngai tlom takin alo shila chutiang ang chu ami zia ani wang chuan exam na pin dana na thok hau te po chuan lalfanu chu an lumin an ngai na thin hle ni chutiang takami fel le ngai na oma ani wang chuan apa chulal rama an lal ber po chuan afanu nei chun chu adwatin chuan po a chuang viawa lalfanu dan chuan ui reng hi anei lawa chung khat po alaram chunga tlereu chuar tu mi te ne na chuan afanu ta na rangkachak thi moi tak mai adu thua azoita a chutia azoi mek la chuan pindan chunga chuan a thian pakhat a thian tha em mai chu lo lut ve in lal ne na chuan hei hi lalfanu tan chuan a chachuk lo mo flavia ramachanga kalau kirla in khopuya karon mu a moi ka ti em awangin lalfanu tan karon le sakani ti asoin lal chu thi chu a han entir ta a lalbo chuan chu thi chu moi alo ti a afanu chuan adu nge in a ringa a chiam pa ne na chuan lom thu so in an ma ni nge in afanu ne na chuan thi chu va pe kha adu thu te alo soi bokani lal chu a chiam pa re monanen lalfanu pindan lampana an kalme ga chuan koridora chuan chia hlonula pakhat le langwal pakhat hi lo ti dunin an lalfanu chu fel an ti ziate khovel ramdanga lalfanu anga fel le ngil nei chu midang anum ve an rin lo thu te le lalnu ani hun tur an nga le ziate war takin an lo soi du na an thu soi chu lal le raymond po chuan an lo she pha ka afanu chan chin chutiang anga mi ten an soi a han sha chang te chuan lal chuan ngai thlang nuam ha ati thin hle a raymond po chuan lal ne na chuan lal ber lalfanu hi chu a fel chiangot mai lal en chunga na thok tu te le pon lama mi te po lalfanu ngai na lo mi tu ma anum lo chu ni himole kan lalfanu fel chung chuang tak mai hi chuan mi zong te thin lung a hne vek mai ni hi atia lal chuan adika lom raymond engma chuan tur kanelawa nangman ifanu ang taka thataka en kolwang hi an nge yang an lo puilin huna po ifapa le ka fanu hi nang le ke kanin ngai na a in chian that na thuk ta kan nei ang hian an run nei ve nge ka be se ni alo ti ve boka chuti lai chuan
Lalfanu chu a pindan chunga chuan a thian te pahnih nen chuan an lo ti ho ve meka exam tu te chu pindan chunga chuan lo lutin Lalfanu ta na able chang tui tak mai alo siam sak chu Lalfanu chu an run beta a Lalfanu chuan able chang chu exam tu chuan ahma ang bokin tui takin asiam le ngei tu na ni ti alo siat lok sa wangin phur takalo la in alo e ngala amai ro chu chuta chuan thil thalo tak mai alo thleng tatlat maya able chang chu a han ei vele chuan a shuka chuan no tu ang main a hak tabur bur mai ni a thian te pahnih chuan angai na selo le lau thung takin an lo en reng ringota Lalfanu e chunga eng thil nge thlenga ti in an lo jota ma che Lalfanu chuan engma a soi thei to lawa reilo te a chuan chhuat da chuan plu in ni khoshelovin a zui ta ni Lalfanu chan chen chu lalbo chu sia tir ngal ani a lalle midang te chuan Lalfanu chu a pindan chunga chuan shuailut ngalin khuma chuan hadam takin an mutir ta a alo har chwa vele mai an be zena a re tak nuwa bo chuan Lalfanu chu a har chwa reng lawa mu hil tui tak ang main a renga doctor thiam tak mai te chu lal chuan hangko ma se tu ma chuan Lalfanu chu an ti har chuak thei lawa an thei tup chua thin ma se engma ti thei an nei thlat lo mai ani abindan chunga a khum nuam em maya chuan Lalfanu ngil nei le mel thatak mai chu nun na nei lo ang main amuta ringot maya achang chuan na shiom tak tua rangten a mel chu aron dang lama thil engimoni soi chua du nei ni tak mai ten a thin bokani afanu nei chun adwa le a manga em mai chutia mi thi ang maya a han muta ringot mai chu lal chuan mo she omati in alunga ema alaram chunga mi me che pakhat mi fing tak mai chu lalina chuang kawin afanu chu enfia turin a han ngen vele ta a chunu chuan Lalfanu chu hun engemo chen uluk taka a han envel nuwa chuan lal chu thuron a beta a kan Lalfanu hi thi si lo dam si lovin a me kani chutiang kar vela chuan anun na hi atang ani chuwang chuan kan hne na alo le theina turin thirbom chunga da ila ti chuan a thlaraw a chwa thelo na turin uluk takin kan ventir don nia ati ta ringot maya lal chuan thil dang thajok a sian miaw lo wang chuan mi fingin thu aronang chuan thirbom lian tak mai afanu tan chuan a siam tir ta a chu thirbom chunga chuan Lalfanu chu an mutir ta ni mi fingin lal ne na thuron a bekang chuan Lalfanu chu zan khuwa in sipai ten an inven chok thina ma che zan lai vel alo ni chuan Lalfanu chu lorak chuak nokin a mel te chu aron ti danglam thina chu chuan ama veng tu sipai te chu ti hlawin pintana tang chuan lau thabar takin an lan chuak le dur mai thina ni ni kha chu sipai ho tu ber chuan sipai jinga mi tlangwal hwa sen le fel tak mai efana chu chumi zana chuan Lalfanu pindana chuan duty turin arwat veta a efana hi chu midang ti angkha alo ni velawa zanlai vela alo ni a Lalfanu chu ring taka aron che twar nuwa bo chuan achi chun ve du mi alawa Lalfanu chuan chanpui angai ni a sian na anei tlata chu wangin ani chuan hlau lovin Lalfanu chu aveng klai var ta der mai ni atuka chuan efana chu a thian te pahnih nen chuan thu hawin an ti hawa a thian pakhat chuan efana hena chuan efan ni zana khan engtin nge Lalfanu pindana khan zan khuwa in iom theju lau thabar pun ilo tlan chuak ve mi alawa ama kan ti tak zetani atita a efana chuan kan Lalfanu hi mi hlaum ani hleinem champui ngai mi khawngaihthlak tak ani zokani champui theidan omse kawa hanti ta kem o alo ti a thian pakhat dang le chuan
kan la ram chhunga doctor thiam ber te pon an the tu ban chuan nu po in ti ngai na an shimi alo chu ni hi ke ni ve te lul hian enge mo ti the kan nei te lulang ni alo ti ve le nga la efana chuan Lalfanu hian thil engemoni soidu anei ni in ka hretlatani ma si atung chuang bok si lawa engtin nge aril ru thil omte hi kan sha theyang o aril ruwa hian lutin angai tuana te hi she theini ilang chuan kan champui the nge ka ringani aril ru kan sha the dan tur kong kan ngai tua anga in ka sia adita a thiam pakhat chuan a thlang lu tumai engtin nge aril ruwa chuan kan lu the ngutang aril ru chu engtin nge kan sha theyang a om anglo mai alo ti wata efana chuan ti dan kong engemaw a om nge ka ringani alo la ti ve fana a thiam pa pakhat chuan kapu in min sil dan chuan doi thiam putar fing em mai mi teril ru le ngai tuana te po she thei a om taka chin ti in aron choi chuak ta a chu thu chu efana chuan alo ngai ven em a ani chuan chu doi thiam chu enga ngi helai huna hiang kan hruai mai lawang alo ti ve wata a thiam pa chuan ma se chu doi thiam putar chuan mi te ril ru le an ngai tuana te a sha the wang chuan mi te chu duam na le ma ni ma chial na te in an ngai tuana chu alwa khat ve kani te a sia a chu wang chuan mi te chu an ril ru a that lo hlom em awang chuan mi jinga om riang bo chu adu talawa ama chawa khosa turin ram hnuai hmun pakhat biru tak maya chuan akal bo ta ni in an soya chulai hmun chu khoyange a om ti pu an she to lawani ti in efana chu alo shil vele ta ni efana chuan ipu chu jin ve wang thin mi ani em kha ti in a thiam pa chu azota a thiam pa chuan nilawe khoya ma ajin chuang ngai lo ti in alo changa efana chuan ipu chu jin ve wak thin mi ani lawani te chuan chu doi thiam putar chan chen po chu kanram chhunga changa asian nge ani don chu wang chuan doi thiam putar po chu kanram chhunga nge hian a uming ka ringani kanram chhunga ram hnuai vela zong to pila tha ang ama chu zom hu nge ka duni atita a thiam pa chuan ma che kapu chuan chiang takin a soibik chuang lawa thon thu mai po alo ni mai the chin chu ba ka chu doi thiam putar chu kumeng zan nge ani po ka shelawa putar takni in athidai to po ani mai the ani ti in efana chu a shelta a efana chuan kan sia chian lo awang mai chuan thon thu mai ani ti na ani chuang hlei nem chu wangin ke chuan be se na sang taknin chu doi thiam putar chu zon mu nge ka du ni atita a thiam pa pakhat chuan ani chuan ke po irwaling kalokal ve nge atia pakhadang le po chuan ke po in kalo zon pui veang che alo ti ve ngal boka efana chuan ole kalom hle mai ka thian thatak in ni chiang ani le khoilai huna nge kan zon chanang ti in a thian te pahni chu a han ron ta a thiam pa pakhat chuan kan la ram chhunga ram hnuai pakhat mi ten angkal po zen lo mun hi a uma chulai huna chuan kan chung tan mai do nim ni ti in rot na aron siama efana chuan ma che churam hnuai chu enga tinge mi te chuan an tlo po ngai lawa ti in a thiam pa chu alo zor le ngala a thiam pa chuan a chan chu churam hnuaya chuan rul tur nei la om tak mai tele ran nong chi sang mi ti hlum thei an wang ani ti in efana chu ashila efana chuan ole a poilo chu chutiang po chu ni che thingkung lon thiam tak mai kan ni rul tele ran dung dang te po in min lo ti nat an tu mane chuan rang takin thingkunga kan lon mai do na lom chu ba ka sipai kan niangin khirom pho thadak tak mai inven na tur kan nei bu kan ni tiru ikal chua kang u engma hlau tur om love alo ti wata ti chuan an thir om pho te chu an in bel nu in churam nuai hla om tak lampan chuan an pathum chuan an kal chuak ta ni
an kaltum na mun ram hnuai chu an han thlen chuan mi te na an lo chei lo ka ngei chuan chu ram hnuai chu a ri in an nel lo em a efana thian te pahnih chuan an hlau tanin pakhat zawk phei chu alo kal ve wang chuan a in chhir lek to maya efana ero chu tlangwal hua sen tak midang te champui tura in pe reng mi ani wang chuan churam hnuai pik le hla tak maya po chuan zam mel ala po chuang reng lawa ama chuan alo vakal fal dewa chuda chuan rul tur nei hla em mai chu ama chuktum chuan alam pan chuan arong kalta a chu a thian te chuan lo hmu in efana chu an awa chu vele chuan efana chu rang takin abula thingkunga chuan alon kai ta a thian te pahnih bo chu thingkung danga chuan lowan kai vele ngalin chu rul chuan a hmutalawa an him thei ta hlo mai ani chutia thingkunga anom lai chuan an zinga pakhat chuan an ra le lama tlang pang khokrok tak mai chu hmu in a han ko ka a thian te na chuan churu zotlanga chun ivalon tiang u sotachang chun mun tam tak kan hmu thein ka ringa doi thiam chu heram hnuaya hian alo cheng hlo ani chuan zotlang chi patang chun a omna chu kan hmu thei nge ka ringa ni ti in rotna han siam ta a efanale an thiam pa pakhat po chuan a rotna chu tha an lo ti puya ti chuan zotlang pang khokrok em maya chuan an van chho le ta ni ran nung hla tak te hla ma se engtin tin emo efanale a thian te pahnih chuan zotlang pang chu an lon chuak ta a tlang chi ba chuan an ding tawang maya ma se an han hoi kwal vela an hmu thei china piang maya chuan thingkung lian tak mai te nimbuk tak mai te chu an lo ding khat lata doi thiam chen na om ang reng chu an hmu talawani chu wang chuan efana thian te pahnih chu an lung nurin an thil ti chu thil zene lo mai ni an sha thu te efana na chuan an soita a efana ero chuan be se na ala nei ve fana a han hoi kwal vela engma mulem lo ma se doi thiam budar chu khoya emo chuan alo nge chu abe se thata chuti la chuan me khurim hi asheta a in she ve em me khurim ka shiani khoilai changa lo chuange modi don le ti ba chuan nuai lam te chu azuk bi ta a chuta chuan le tlang pang khokrok tak maya chuan intereu te mai jem lau takala chu azuk muta a thian te pahnih po chu a ko hmu ve bokani an pathum chuan khamkara in a han the mai chu mak an ti em a thian te jinga pakha chuan efan na chuan efan khulaya khwan jukal itumim ni ke chuan ati ching ka ring lawani damin ilaukir do mya lawang engtin nge khulai huna khwan kangkal theyanga kham khokrok tak mai ani khumuli a han ti le ngal ringota efana chuan ke ma chawin ka jukal do na lum min ngai tua chu ka tha emang in pahni in he shui hian min lo chel thlatanga doi thiam putar chu khu ina khwan alo hlau ani chuan karon sha ti rang cheunga ti chuan min lo pot chhole mai do nia atita a thian te chuan ma che efan a hlom mai kal lo mai ti in an lo thlema ma se efana chuan a thil tum chu a tum ru awang chuan an dang zau talawa a konga chuan shui chuan ain shenga a thian te pahnih chuan an lo chela ti chuan chu khama chuan avan thlata ni efanan alo be se ange chuan khamkara intereu de maya chuan doi thiam putar chu alo cheng taka efana alo hmu chuan makti taka lo en chungin tunge ni chuan engtin nge helai huna hian ilo kal the reng ti in alo zota efana chuan kapu kan lalfanu in itampuina amamoni ti in chu doi thiam putar chu ashela doi thiam putar chuan ma se magic thil engma ka ti to ngai hleinem chu wang chuan lalfanu chu ka tampui the ka ring lawani alo ti tlata efana chuan ma se kapu kan lalfanu chu din hmun thalo taka mekin hun kher tak ama chon me kani
khawngaihthlakin ama champui tur chuan local ram mai ru atile ta a doi thiam putar chuan nilo inkhovel chu duam na le mani hmasial na te nunron na te in akhata chuwang chuan lo let le ka du to lawani irwal chuang ka local theilawang alo tile tlata efana chuan ma se kapu hangai tua ve ma te bi tu emo I champui na mamu em tu an umlaya champui tura kaldu mia lo chu mani hmasial na ani ve tho lo mo ti in chu doi thiam putar chu a han zot ve le ta saka doi thiam putar chuan engtin nge chu tiang ten min tong khum thei jok alo tia efana chuan kapu ka za lo lam che ani lawa ma se I champui na kan mamu ani mi te ril ru I she the ni te ro chu dikem ti in azota a doi thiam putar chuan ngoi rengin alo enjingota efana chuan kapu mi ril ru I chiar theya I she thei tak zet ani chuan ke hi mani hmachia le minun rong takani ve nge ve lo min han en sin ta che chu ke chuan kangam hle bokani atita a doi thiam putar chuan efana lama chuan aku chu a han phara ariru chu han siat atumta a efana chuan ngoi ro lo kapu no pang kan ni lain ka unau pa chang e tur kalau lak sak tu ni chuan chu lo po chu thil dang thil thalauti kan ei to boka kum som mi kan ni lain ka homwa ka ti le ti lo chung changa dot kalau sei to boka ni ti in athil ti dik lo to te chu apuang chuak ta a doi thiam putar chuan lo ngoi reng ru enga tingi lo chung mai le alo tia efana chu angoi hle thei lawa kapu engthil nge mu min han shilte ti in alo zot le wata doi thiam putar chu a han ngoi de wangwanga ti chuan efana hena chuan nangma hian ma ni hmasial na reng ka hmu ve lawani I unau pa chang ilak sak chan po kha uiril jam tak ni na chang chu I pek du wang ni ti ka siani chuan kumsom ini laya I homework I ti lo chan po kha zan khua in sakor hiam tur dam lo I en kol wang ni ti ka hmu bokani nang hi chu midang ti ang lo tak mai in mi ril ru thiang hlim tak mai ini himole atita a efana chuan ani chuan nang hian mi ngai tuana te I she thei tak ti na ni mo ti in alo zota doi thiam putar chuan helai mun lo thleng tur hian ram hnuaya chuan thil hlom tak I baltlang angai don ani ti po I sia a chuan he ram hnuaya hian ke hi ka nge yem ti po I she lo boka chuti chung chuan lalfanu I champui du wangin nangma shi tur po poisa lovin helai mun hi I lo thleng ta ti na ni engtin nge he tiang mi hi midang te jinga chuan I lo ve thei jok le atita a efana chuan kapu karwa chuan I lo kal do nim khawngaihthlakin lalfanu chu champui sha mangche ti in alo nge non le ta a doi thiam putar chuan efana ril ru thatna le aril ru thiang hlim tak mai te wang chuan lalfanu chu champui adu ve ta a efana hena chuan ole kalau kal do nia ative ta hlau maya efana chu alom ema ani chuan kapu ka thian te pahni tlang chi ba khian an oma an ni chu min put chau tu ring kan silange o atita a doi thiam putar chuan nilowe an ni chu iti boi kher angai he nem ke man ol sam dia chaudan tur ka siani tin efana chu asila ti chuan elevator a chuan a chuan puita a efana chuan makati ema helai huna hian elevator te inemo ma chi mi tu ma isha tier do si lo nang ma hi ma ni ma chel tak chu in jok lo mo tu na po hian ke po hi har sa takin thile dam inkara helai mun hi kalau thleng thei sham chau ani a nang la chuan elevator ilo nei reng bok si atita a doi thiam putar chuan a chan chu mo tlangwal mi tu ma tlo po ka du lo wang ani mishing te ma ni ma sia le du am tak te ma ni thatna tur chau ngai tua thin te ne na nun man ho le hi ka du to lawa chu wang chuan
elevator ka nei ti po hi tu ma ka sia tir do lawa chu a chan chu mi tu ma hi tlo po ka du do lova ngani e ti in efana chu a shil ta ni ti chuan doi thiam putar le efana le a thian te pani chu chulai huna tang chuan lalin lampan chuan an le ta a ma chelal in an thlem ma chuan ram hwai hun pakhata chuan doi thiam putar chuan efana le a thian te pani chu a shwai le phota ama chau chuan lungpuk pakhata chuan valutin chuta tang chuan thil engmoni hi aron la chuaka ti chuan lal in lam chu an pan ta a lal in an han thlen vele chuan doi thiam putar chu lalfanu pindana chuan an shwai ta a doi thiam putar chuan lalfanu ril ru a thilom te chu sia tumin a han en ta ni reilo te a chuan lalfanu ril ru a thilom te le a chunga thil thleng zong te chu doi thiam putar chuan a che thei ta a lal thian thatak mai reimona chu an kianga chuan alouding ve renga doi thiam putar ne na chuan lalfanu ril ru a chuan enge uma ti in kha khlel takin alo zota doi thiam putar chuan lalfanu hi mi tu emo in an doya a thlarau hi crystal ball dum chunga atang tlat ani hi ti in lang te na chuan a han soita a lal chu a thinrim em a engtin mu tu in nge ka fanu chunga chu tiang ang thil te lo tingam reng alo ti a efana chuan ani le lalfanu chu doi la ka tang chuan ti zalen theidan a umangem ti in doi thiam putar chu alo zota doi thiam putar chuan chumi tur chuan crystal ball chu kan ti chiat angai ani ti in alo changa la chuan chu crystal ball dum chu khoya nge a reng ti in doi thiam putar chu alo zot vele ngal fata doi thiam putar chuan apui ka ti khom mai lalfanu hian crystal ball dum chu a na a hretlat lawani chu wangin a sia lo thil chu ke bo in hena hian soitur ka nei bik lawani atita a efana chuan lal chu pindan tanga biak ron lok adu thu a shela lal chuan chu lo rem ti in efana le reimona nen pindan pakhada chuan in beron turin an kal ho ta ni efana chuan lal hena chuan lal ber kan lalfanu chunga hetiang thil ti tu hi midang an ni don lawa nangma ni hnai tak cheu lal in le a che vela kalve fo thin ani ti hi kashiani ma che chumi chu tungi ani chu ka shelem lawa zon chwa ero a har ka ring lawani atita a lalbo chuan engtin nge kan ti ang ti in efana chu alo zot wata ti chuan efana chuan lanhena chuan ajuang manna te chu a shelta a doi thiam putar hena chuan kal le in lal in le a che velami zong te ru chu sia chak turin an ngen ta ni doi thiam putar chuan thil min ti tir tum hi ka she ani shan lawa ma chelal in chung le a che velami te zong ril ru hi awaya ka she dona ne chuan nileng hun ka momo dona chin alo tia efana chuan ti dan tu thadeu ka shiani ti in aro manna te chu doi thiam putar le lal chu a shil vele ta ni ti chuan lal chuan efana chu chumi chungchang chu lo chui zel tur le adu ang taka engkim ti tur chuan arem ti thu a sia tir ta a ti chuan efana chuan a fin na mangin chu thil ti tu chu a han chui tan ta a reilo te a chuan a chui chuang ngala lal hena chuan kal le in chu thu chu a han sia tir ve ta a lal chuan makalo ti em a efan ka fanu chunga hetiang thil ti tu hi e zong chuak tu mo ti in alo zota lal chuan o lal ber ka she chuak tu ni imijin tak ikianga kho chareng thin ani nge bukani tia chuin pindan chunga chuan reimona lal chian thatak lalin alaurin em mai chu sipai te chu aron shwai lu tir ta ni lal chuan makati em a reimon hena chuan reimon ka chian thatak ini sin engtin nge hetiang thil hi kan chunga iti thei ti in alo zota reimona chuan lo phai in lal hena chuan engtin nge hetiang sipai naran ve mai thu choi hi ilo oi ngal thei chu
alo ti ve thunga Raymond chuan ole he ithil ti hi iphadona ne chuan a fin fian ane nge kan entirang e atia ti chuan mi te chu thu peli in pintan chunga chuan Raymond an ha alo thu ru crystal ball dum chu anron la lut ta ni chutia fin fian anen lama anron lak lu tang sia chuan Raymond chuan a phathei talawa lanena chuan nang hian ifanu hi ka fanu ang taka mangai tura min be se la yin ka fa ba ero hi chu ifa ba angin ip mangai the chuang mi alawani chu ipha the lawang ka fa ba hian lekha athiam ema ma se ifanu anga din mun chang ero ilwa tir do chuang mi alawani chu ba ka mi tu emone na thuruk in soidon chung changa po ke hi min tel tir ve du ngai lawa binjing tok lawani ti in lal chu a chhal ta a lal chuan nilove Raymond ishe thiam lawani ka rin lo wang che ani hleinem kalal ramami mi tu po in binjinga ka hne na thuruk ti soi chua adune chuan kan kianga midang tu ma anom ve arem hleinem chu wang chawa thuru kan soilaya ka kianga omtir lo thin che kan zo kani ti in Raymond chu ashila Raymond po chuan I in soi fia vel mai ani ilaka hian kalom lawa chuwang chuan ifanu chunga ka chuan ta ni ani hi do in chimoi tak mai kala hon sak mang khan ka thunun ta a ti chuang crystal ball dum chunga hian a thlarau chu ka shen be thir to bokani ti in athil ti zong chu zep ne lawin ain puang ta a la chuan Raymond kalaka hian lung oi lo na ilo nei ru ni pu in katne na hian thlang taka soi mai tur ini chin ke chuan thian thaber angin englai pu in kalo en reng thin che ni ma che tu na chuan thil dik lo tak mai itita a chu wangin I thil ti man hi I mu ve nge turani efan crystal ball kha te chero le atita a ti chuan efana chuan crystal ball dum akin la chu chuada chuan a han pai ke ta a chu vele chuan Raymond azok chu ama thil ti ang chu achunga chuan lo let ve in lalfanu ang tak chuan ni khoshelovin muhil tui tak ang main a zui ve ta ni crystal ball ti chian ani tang nuwa chuan lalfanu po chu alo har chuak ve ta a alo dam thale war to a lal chu alom ema chumi nuwa chuan ni kha chu lalfanu le efana chu ran ina ankal du na Lalfanu chuan efana hena chuan efan engtin nge khatiang thel ka chunga ti tu kha Raymond ani ti ezon chwa thei ti in azota efana chuan Raymond chu acheje achanga rin hlel rukna ani thute azui ruk tak thute alo rin hlelang nge in crystal ball dum a thuruk na hmuna akalai a hmu tak dan te chu a shel ta ni Lalfanu chu efana chunga chuan alum ema anun na chan him tu ani wang chuan lom thu a shel molmola efana chu angai na hle boka efana po chuan an lalfanu mel chale ngil nei tak mai midang te champui tura in pe reng thin mi chu alo ngai sang ru in aruk tak chuan alo du ve em boka ti chuan hun rei tak anin kom nu in an pani chuan an lo in mangai ton ta a lalrem ti na nge in lalina chuan in nein nu pahlim le in mangai tak an lo ni a lal aboral nuwa phe chuan efana le lalfanu chuan an lalrama chuan ro rel dunin dikna le mangai na nen ro an rela mi puite nen chuan hlim takin an cheng ho ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chule e tuna chuan pathian thuthiang hlim ilo ngai thlang u chala bung thum chang som hi pani na chang hian kan chiarange ti bo jala ka omlo hi lalpa za ngai na alo ni alai nat na te chu akang ngai lo awangin athar zel thin tuk tinin irin omna aro puye lalpa chu ka chan pualani kanun na in ati a chu wangin ama chu ka be se yang lalpa chu ama ngak tu te tan acha a ama zong tu te tan chuan lalpa chandam na be se ya nga veng chu acha ani
khovel thil engma hi in khawngaihthlak a awm lova chu wangin lalpa chau hi kan in khana kan be se kan du ber lo ni zel ro se